Jing chuan han ran chu teksin ati tura zo to le to lo chu azota han ran po in interview la ngai thu in alo chang ve bok jing chuan anom na hmun vel chu chei zom zelin bati la fa siam zo chuan a chutung rei bok nen a tho thei mai rawa gurong chu kai tho tur chuan ati a gurong po chuan kai tho ve ma in ma se a pot na deu bok nen a bati chem ti chia in gurong chu a bole rok roka anin en reng nu chuan har chuak thutin anom sang lewat jing chu a thil rem an ti chia ta wang chuan alom lo hle gurong chuan ama thiam lo ani lo thu alo soi wata jing ero in khatyang em ana a po tho awang chuan a hau zui sham gurong an vo in hi in pon ni turata na ni tha ani lo ka ti kha ati le chuan jing chuan ati ra changin kha thu khai soi reng mai engwangin nge ka in pon po chu I hlo ma ati le ta gurong chuan ngai zong in ani chuan min ngai sak lo pha ang ka bodyguard ni hi ka poi mo ber alo ti chuan jing chuan pom lo zeta phun nuan no in a thil ti chu ati zom le a anwa phe chuan gurong abula chuan boina zel bok nen a na tur siam sakin a thai bel saka chulai changa chuak mi lo tur chuan a shila jing chuan ten ta kai tur chu ama chau chuan ati hlei theile si lawa in thla shung dewa gurong a kau chuan gurong la in apui adu lo thu a soi mang chuan alo chang ve tlata jing chuan ama zongin ka thui zom du lawa tu na tak tinge izom kher ati po chuan alo in du ve tlata mase atopa chuan jing in asom na satem wangin ati pui le tange nge ten tan sem lai chuan ti malmalin jing chuan hanran ne na hunan man na turani thote chu asoya gurongan khonge alo ve do na zo chuan a du na ati in ten ta chuan alin ve lo thule hanran nen afala hun an nei na turani thu chu asoya chu chuan gurong chu tilom lawin ten po siam zo pui du lo chuan akal san le mak anuwa thila tarle na chuan jing chuan khwai bu mulawin a hol tel pala hanran biak le atum chu a phone bachi a thi wangin gurong alam chu apana a phone ho chu adil zui bok atira lawin du le deu ma se jing in ui kom ati le wang chuan a pele maya chuta jing khwai bu hol chu wa mo in engthil nge a zota jing ina a mu ve chuan khwai bu ti sha in lau zeta atlan che tur chu thingbung rapialin atlu tur chu gurong chuan alo dom betwat gurong a phone chu ala thautel sui gurong pon khwai chu mu in jing tlan chat pui tum na lama chuan thingbung bok chu rapial ve in a ke chu atina a kena chung chuan ten chunga chuan an lu thei sham pon lam en tuma an keu chuan khwai tam set an lam pana lo kalan mu wangin rang zetin an khar le ngala chumi pa chuan an la in kis pal zui sang le watin an lai dun le a chuta gurong chuan akena chu domin jing poin en sak ve wata alo sen ve chu mai bok nen jing chuan a fim khur lo wang chuan a haw le shep hota gurongan ama wanga tina ani thu soi chuan in thiam lo le dewin ngai dam chu adi le ri gurong chuan ho to mai rot la yin jing chuan hanran local hun ala ngak ve tlata gurongan long chuak na nung ber po akala hun to thu suin hanran chu alokal abe sei om lo thu chu asoya jing in darya dai ani lom ni ati chuan gurongan daruk ain zia kwau thu chu alo soya chuta jing in dar za te en chuan daruk alo pel deuh chia tak taka man mo zeta lung om na lam an pan lai chuan an lo tlan san man ve chia bok an pan ni cha in island a chuan omin zan hun an man mai angai don thu gurongan asoi chuan jing chuan ti the nei ta box si lo nen poya ti lutuk hanran nen hun nuam tak an man na tura chuan gurong nen zok om dunin bati te chu an chi enga gurong a kenna abel tur te chu pe in gurong a pum arun rik ta ka chuan ei tur a ken te chu a pe a
hanran ne na aloji mani se ti thei om tak lo wangin halmoi te chu gurong nen chuan an hal du na gurongan voi khat ma chu tianga ala ti ngai lo thua soi chuan jingjingi chuan makati lutuk ma se apu in a in ti pala lo wangin a khoitir ve ngai lo thu chu asoya jingjingi chuan a voi khat na na ama ne na haldun chu rotin an pahni chawin om ma se hun hlim om tak an mang dun zuya lelama hanran po atum ayare na wanga buayin jingjing chu bia katuma a betlang thei si lawa an lo le to takin ti in azong kwala ruma te chuan zong kwalin gurong po ala om lo ti chu asha a thlakara chuan an ta nge in a ring nge ta mya jingjingi le gurong po ti in ten ta an chu ha chola jingjingi chuan hanran nen ani sha chhaudan te chu soin a hlim hle a gurong chuan a mela hanran ming alam rik rimot po a hlim sia mu in a du viawem ni ti in zota no pan lai changin kanin she to a karing to kalom alo ti a gurong chuan makti zetin irin wang ringotin idu amo belpa nge unau pa zok izon alo ti le dai jingjingi chuan tu ma hi iring ve mi an nge ti in alo zot le thunga nangpo miss bai kha iring ani lom ni ati chuan na a chuan arin tlak thu chu alo soi ve maya ani idu em ti ya zo chuan lu alo thing le wat jingjingi chuan makti zetin adu lo chan chu azota a mel tha in a smarta a fing boka ita na in pezawin angai to em bok chi a khatyang me chia kha ni ve ile chu kanu hian min chuang viawang alo ti dwa chat chu a chalom ma se alaka eng feelings ma ka nei lo a ti le chuan tu emotal du chu I nei ve lawem ni alo ti le gurong chuan chang lowin jingjingi chu a en wangwanga jingjingi la chuan shethiam lo fe in du chu ila nei lo tak takamo a ti le a makati tho soin damlo na anei te ani chu aring hiala gurong chuan damlo anga soi chu du lowin alo boi ve na tur om lo tho chu soin nangpo hanran hi itan mi pacha ani lo hetyang rengin ni chuan a topa shi omba ki twar don lo alo ti le ta jingjingi la chuan chutiang ani don lo tho soin a du thu a shil huna alo pomanga in nei che an mabak to don thu soin anin nei huna present pe ve nge nge tur chuan a shil zuya a hlim vur viau bok gurong po chuan a ti zetin soi po chu a soi zui pui du ta lawa anwa chuan jingjingi chuan atlai to thu soin an ho thei ta si lawa chuta chuan mu hil mai turina shila gurong ero in amut na chan lawa amu hil mai thei lo ti in akyang ami anom phei chuan a thei lo le zwal thu chu asoya jingjingi chuan amu hil lawani po in mu hadam shim tura shilin kalau veng don chi anya ati lui le tlata ka chuan amu ve ta nge mu pa chuan jingjingi chu a en ringa a thu soye mi du anei le nei lawa zo te chu ngai to le tin jingjingi nen an hun man dun te chu a ngai to chuak ro rawa chuta jingjingi chu en wangin ka du tin em ni ti in a in ngai to a zinga chuan in kwa rialin an lo mu hila jingjingi a har chuan a tho ngal wat gurong ne na chuan muti har sa thui soi ve a imutui ma zo ka ni kha ati chuan gurong po in makati thu chu alo soi ve a an pani chuan an hotel thlenna lama le tin hanran na mu chuan jingjingi chu ngai to in alo en kwal thuak ka jingjingi po in thil omdan te shilin a tha thu chu asoya hanranan suitcase aken chana zo chuan gurongan lo se tum chu alo tong khal le wata hanran akal nu chuan jingjingi chuan hanran chu engma shil lo tura nge nin I phone na chesia ka video kha about in emni ati chuan gurong chuan a copy ala nei thu chu asoya jingjingi chu alom lo lutuk chuta gurong chuan a phone po a thlau sakani wangin a thar a lei saka ngai thu soin akal sana jingjingi chuan poi ti viau ma se ati chia sakani miau wangin soi thei anei si lawa in lama an let nu chuan a secretary chuan a kena chu angai to hle a damdo in a kalmai te chu arota gurong chuan alo hnial thung
jing i pa po chuan damdoi pe in a tha thu so in noi dan tur te chu a shil pa boka chutia anlo ti lai chuan jing i nu churun kalin jing i chu amu ta fu lo mel thu le an chi pa thil thlenga omem ti in gurong chu azota gurong chuan om lo thu chu alo soi ve mai chuta gurongan athil sutke sakchu pai tura khai chuakin angai hlut theinen engtin nge ati chha theini hei wangsok po hi ani mai thei ati chuan gurong chuan a secretary ne na chuan chutiang siam na tur hlum lei tur chuan a shil nga la nilengin aroma chuan an pahni chuan boy puin gurong chuan a uluk bok nen a secretary chuan chutiang mai an boy pui ta chu hawa tiviawa gurong mi zia chu makati hle to bok anua phei chuan siam thiam ve ngang lawin a ho san taringota gurong chuan not nu che in jing i pek chu atuma lelama jing i po akhuma mu in gurong a thu soi ngai to in aril ru chu abwai hle a hanran adu chan gurongan hawati saklu tukle mi kan rin wang ringotin kan du tin anilaw ati chuan aril ru alwa khat ne hle a arum ki kriya chuan thawin awa hun chuan tu ma anlo omlawa chhuata hlum manga thil siama mu chuan lavatin gurong da ani chu aring ngal maya aruma kenglutin aman ape mai lo chu a phun puinya ni a gurong po aruma man mo zetin atlan luta jing i chuan milem chu enin a hlim ve hle a ama ngein siamani om sia ti in angai to ro la in gurong chuan be sei nei zetin jing i chu alo nga ka arum lama alo lan mai lo wang chuan lama tuilak sak turin jing i chu a kaule taringota jing i po chuan ning zeta thohakin a thil lem ken chu a da a